in leng ti kan au banglai hian tute ina emoleng khomin kan thil riat le kan thil ton te hi kan soi ho thina zan khat chu kan ina ka u le a thian te hi an lo lenga chuta an thil soi te chu karon soi chong ve don ani kan in hi amal te ading ni in abul vel hi thing le ruwa in min hual vel veka thlasika phei chuan vote tak ani sanga hian ti hian aron soi pasabera zan khat ka in khom bang chu kongtinal tok chia hian ro hi asur sep sepa eng la ka nei bok si lo anal ma man mo theila ani lo ka kal chak deu le ka dol thu zela athim deu bok nen zoi chuan pluk hlau reng chuan ka kal zela entikum chiang e kha kum kha ka hreto lo kan khua hian karen po kan la dong lo ani chutia in lampana zoi ka kal lai chuan kalampana mi pakhat lartin tena lo phei ka hmu chuan ril ruwa chuan ka lo lom rufle maya ma se akal dan te ka han en chuan kong nal le tuka ke nau pangpo kar thalei theilo ka ni la ya boina nei mi alwa akal beu mei ka han hmu chuan mak chu ka ti ta viawa ama hi asang lem lova kun deu rang chungin akal ani asile barbun chuan ake artui chu a hla per pheka ril ruwa hlauna ka nei tatlat mai kabula ron thlen ma hretin dingin a hmel mu chen tumin ka ding zeta a hmel ka hmu thut chu ka phuchiang khop mai ngai tuana po ka nei mu mal lo kan chet na chang po ka hrelo chumi chuan mai reng a nei lova asam a sei maya asam chuan lei hi a dek hial ani Jupiter chuan akal na tur po en mia lovin min hen reng hian ka hria kabul alo thlen chuan a engken chu ka hmai bula tak chuan a han khai ka nga kamit po ka mengam lo hial ani min kalpel ani ti ka hriat chuan ka menga ken le nga ta Jupiter chu le rap mi alo chuan akal ta beu mai asili parbun la chuan akedil chu phek tin a ha pre phek mai anung lama tanga en phei chuan ataksa tu reng mu tur aom lo asam chia mu tur aom pen som vela pen ti chuan abo ta thut mai chuta karil ru fim thutin rang takin in lampan chuan ka tlan pheya konglaya voi thum lai ka tu nge hlau le khur zoi chung chuan in lampan chuan ka tlan pheya kanau te chia an lo oma kanau ten enge I mu min ti chuan pa ti in ka awa kanau chuan anu le aba dam lo kan turin an chuaka a han ti chuan ka thil ton chu soituma ka an lai chuan kan in chung chu arita pop mai tu emo hian in chunga hian thingtum hi nu kwal sala chutiang thom chia chu ani chuta kan kong phar chu aron in kik ta lo fa kan hlau le tuk chu kan rak ta hloma chuta ka pa chuan pothongin enge ni aron ti chuan kapa chu kan bo phei ngal roi mai doi lu tuk ti in kapan min hau pa hial chuta kan thil ton ka han ril chuan kapa chuan engwaka angai mel lo khop mai tu ten mo an ti thai chu ani don hi atiliam ve maya hlau to su hei ipi dam lo thilek in a oma inu nen kan sukal dona in thatak in lo kha kula in lo mu mai don dia ati rual chuan teng ti in mithidari alo rita teng mai kapa chuan ehe ipi ani nge yang le ti in kan vai chuan kapi te in lampan chuan kan pheita ani khamizana ka thil ton kha ka ngai to le ta Peter ka mu kha ram hoi nge kapi tha sok ni ta ang le sangan chumi thu a chei zo chuan moya chuan ti hian aron sei som ve a nikhat ka u lo fe alo ho chu adam lo vak maya adam lo dan la chu amak khop mai adam lo di ria piang an local khoma kanu le paten entin nge yom tian zo la in achang du ta reng lo mai cho kan ei la in ei du der si lo mak chu kan ti hlom khop maya kan biak la in achang du bok si lo in bol ro kan ti la in adu der si lo atak sa chu asa maya a khosi ka niang ti in dam doi kan pek la ei du bok lo kan mutira puan kan sin tar ngota amala chu amit amin phok hle a amit chuan chung le hnuai chu amel ton zak mai
zana tlai tial tiala som pani alo rik meu chuan kan kum thlang lama tang chuan thom kan theta a chu thom chu kan han ngai thak chen chuan fai fukri hi ani fai fukri chu aring tial tiala atam tual tual bok chuta ka u chu khuma tang chuan alo tho chuaka ka thian ten min ko ka kal don ati tamaya kan chel beta kal chua tum chuan a phi ta roi mai ka thian ten min khak reng to ka kal lo chuan an thin a rimang ati tatlata kanu le ka pa the chuan nakdu ka inin kom don nia tun hi chu hun ani to lo an ti chuan a du lo na sange mai atal tamaya kan chen hne poka a chaw hle aniang amuta hle hle mai ani khwa lo war chuan ka pu chuan ti hian a soya rammi kan ti te lasi kan ti te hian mi hring te hi an ngai zong the alom ma se tuna I u ron zui tu te hi rammi kan ti hi an ni ome chu wang chuan chuati reng reng su a han ti a lo tho hun lai ani a wangin lo lam atul hle maya ni khat chu ka chung ten ko u veng tur chuan ke ma chau chuan min fe san ta ka chung te lo lama an kal feka kela kala nau pang si ko u bula chuan ko om renga chundar som pani vela chuan kan kum thlang lama chuan fai fukri ka riat rual chuan ko u chu a tho kang zoka ka thian ten min ko ka kalangai aron ti le tamai ko u chuak tur chu du lovin abana chuan ka chela ka chel hlei theilowa ko u chuan zui tur chuan min thlem ta soka ka thian te hi an fel hlom lutuk en tin ma an ti lovang che min han tia ngam lo chung chung chuan ko u chu ka zui ve ta ani nakina chuan sabual kan ti na lai chu kan khenga chulai kan thlen rual chuan kan bul na ya chuan tu te emo hian min kalwal ni mai hian ka hria ma se an mani an hmu thei si lo chuta kal zelin mo kung lian zet mai kan va thlenga chulai chu lo then khat nen anin hlai to hle ani chu mong bula chuan kan thua ka u chu biak nei ang mein a phun ta buan buan mai ka u chu hoang ti in abana ka in ka tap ta zoi zoi maya ka u chuan kong pui thleng ka tha chenga ke chu ka let le angai athitamai ole ti in min kalpuya kong kan thlen chuan ka u let le tur chu abana wain chappa chuan karap ta chiam chiam maya reivak lova karak le ka tap thom thria in fe holam mi pali vel an lo tlana ka u chu an mana tuibur an phu khuma so thing an cha khum pheu phewa ka u chu du lo chung chung chuan an man beta kholam chu kan pan puita ani ka u chu adu lo chung chung chuan an man beta kholam pan pui kan tum chu ka u ho du lo chu arak ta chiam maya soi nei ang mai chuan a tong buan buana enge a soi ti po a riat theilo chuta kan hunga tang chuan mi lo kal thom kan thria ma se tuma kan husi lo kong sira him le thing te chu sutu omang main a ri chor chor mai thing te deu phei chu rap thu omang main an tu le hum mai kho eng lai alani awang chuan kan hlauna po a zia deu kho chung kan lu chuan kapu le midang pali vel chuan bel tang hian thi sen an lo la chuaka chu thi sen chuan ka u le a chel tu te chu min the tha chiam maya ka u rak le phun bulbul po a zia deu in chunga chuan zor lutin rizenin kan ron bet taringot ani kapu chuan khu chung in lo lu ma khan in thlang thing le ra khian palian deuh mai kan hmu a ma se khu chung in lo lu khan a le ta ani a han ti a kapu ne na chuan ka u lo hruai ho kan tum la ya kan chak le thlanga mi kal thom kan riat thu te le kong sira kan thil hmu te ka han soi chuan kapu chuan thil in ton le hona chuan mu in du chuan in kut zung pui se ula in zak hnuai atangin enula ram hoi chu in mu thei mayang ati a reivak lova ka chung te po fe an lo honga asa na chuan kan ina tong traina te kan neya chumi nu chuan ko u po thatakin anun pa nga in aum le theita ani liana chuan heti hian a soi ve le a hemi hun lai hian kan khua hi in somhni chau kan lan ni a in tlem hle ma se a kho chunga cheng te kan in nelin ka in po hle maya khonuam tak po kan ni he thu hi ka pan min thil ani ati zui zata ti chuan ti hian aron sei chhun zom hal ani
kan khobul loka hian darpui tia vela ko khwar du khi a oma kongpui hnaya om ani khwa an din hma atanga om to ani ome chumi khur chu a om na rei viau to ma se maimum ril pakhat po a in zam lova mu po an hungai heklo hemi kum hian zikiti nulamel thatak mai a oma luaya nen anin ngai zong ve ani luaya hi sipai training tura akal angai to awangin zikipon akal tur chu chumi khurom na thleng chuan awa tha ve nge a luaya chuan ziki kalo hodona lekha kalo thonang chenga helai mun nge ya hian min lo muak don nia ti in anin thaliam chu ani ta der mai hun le ni chu aliam zela ni khat chu ziki thingfom tur chu chumi khur omna lampan chuan akala chumi khur bulvela thingtang a fom mol lai chuan ziki chuan khura tang chuan thom a hreta thut mai chu khura thom hriat chen tum chuan awapan taya khurbula chuan dakin angai thata a chuta khura tang chuan mipa pali vel ni om tak ti a han hriat chuan enge an soi ti hriat chen tum chuan angai tha uluk zual sau sawa an thu soi a hre theita chu an thu soi zikin a han hriat chen chuan hlauli tuk chuan a pia loka thingphena chuan a biru taringot khura tang chuan mipa ni om tak pali an lo chuaka an toi hle ha fit thum chin lek tur hi ni in an beng apar deu an khabe te la chu a fual ba ka azum hlom le ngal an zinga pakhat chuan mi hring rim ka hria zong ro u ati tamai ziki hlaule tuk chu a biruk na atang chuan in lampan nin chak takin atlanta nan nala min puiru ati ta chel chul mai khodaya thlen chuan a au thom rau chuan an ron pana in an lo thlen hu chuan a thil mu le hriat chu a han soi chuan tu mai in an oilo a chan chu a thil mu na mun chu ni tina an kal chuk chhona ani wang ani chumi san chuan kan kho chung zo na chuan chhuma dum muk maya thlipui ron tle zuin chu khonuam tak le a chhunga cheng te hlim taka an tual chaina hmuna chuan chiatna rap thak tak aron thlena chumi san chuan kholai chu tlangwal naupang meichia chenin hlawatlanin anin surpel nuai maya then khat thanglama a then chaklama an rak ta chel chul maya chu mai ne lovin wila an pau ta chu mai reilo te a thom a zia dewa wi chau ho chuan hlau an nei ti hriat takin an mei khupin an ngoi ta pak chuta ziki te in lamatang chuan meichia hlau le thlabar taka au thom min puiru ti ri chu an thria a ma se tuma pon chuak ngam an lo zin ka tho chuan ni zan lama thom omna lampana ka kal chu ziki te kong khar chu alowin hong talowa an kong khar chu ka pot honga ka thil mu chu rap thak tak ani ikanin lampan chuan ka tlan pheya ka chung ten he na ziki lu om lo ka ti tamai ka chung te po an phok na sa hle kan vai chuan kan tlan pheya ziki lu om lo wa chhuat laia mu kan mu chuan ka pa chuan ina ho vek ro atia reilova ziki te ina chuan an khat veka tlangwal panga chuan thisen faratang chuan ziki lu chu an chui zela karlova chuan kongbul loka khur ko tlanga chuan ziki lu chu an va muwa rang taka ron let ngalin arang lamin arwang chu kan phum taringot unau mel hai hunani chuan khomong atang chuan ui hi aron rak chhota chu mai reilova kho chung chu ui bori chuan akhat tamai ui chu a then an trak boka a then an bau chu kan bati chit po kan chem hlum hala reilova ui chau bo po an re tamak ran nung samri em po hriat tur a om lo a re hian a re tlok mai kho chung chu khoi ben thak ang mei ani akha to khian kho chunga chuan ui chau pakhat hi abau le zawa chu hriat tur om chhon ani mei zan khwa chuan chin khat po ching lovin kan tleiwar vek atu zinga tang chuan kan khwa mi a then chu an thom tha theng khat ne khwa chu an chhuwa center ngota zan tin hriat tur om lem lo en ti khuna nge aran om le ang ti a hriat theilo luaya po se pai training zo chuti muin kholam aron pana luaya po hian ziki thi thu hi engma ala hello ani luaya chu alo kal zena ziki ne na ain thana mun alo thlen chuan ziki mu tum chuan a hui ton ta sek maya
ma se a mil reng reng a hmu tak lova chuan kalmei atum chu khurbul loka chuan ri rek rek thom chu hria in a hoi nga la luai chuan meichhia ni awm tak chu a hmuwa a che dan le a pian zia atang chuan ziki ni ngei chuan a hria a ziki a han tia ma se a chang lo han au le atuma ma se ziki lo ni lo ta se a za thak ni tukang ti in a ho ta zoka kho chung a lu chuan ni dang ang ta reng reng lo kho chunga po chuan a ral atanga mi pathum a hmu te bak chu tuma a hmu lo inna thlen chuan an kong khar chu a chunga loin kalin kong khar chu a han kik det deta apa chuan tunge a han tia ani chuan ifapa luaya ati chuan kong khar chu aron hongzuya tlailam ani to awangin luaya pa chuan ma taka ei tur ti in ei rong alo bol zo vek to luai chuan khoge kanu le kanau te a han ti chuan apa chuan nakina kan soiron nia chu ei kham vela kho chung hi kan chho se nangai ilo thlen don awangin in ka kha ka ni ati chuan luai chuan ziki ka mu photang ati chuan apa chuan ziki chanchin zong zong chu a hril ta veka luai chuan ko oi lo emai zana ani na leng turimin tia lom kanin hureng lom a han tia anin hial kara chuan khuapo athim ti ti ta der mai chote an ei kham no chuan luai po ziki te in lampan chuan kal atum ta ngala kal lo tur chuan apa chuan angen chiama luai chu kal lui thala tumta ka chuan apa po in ti ngai na helowin akal tir ve tamaya ziki te in lampan chuan akal tanan nala ziki te in hawa thleng chuan kong khar chu akik det deta in chunga tang chuan lo lu tro an lo ti a ziki thla chu tapa chuan thuin a hmel lang lo tok che in puan chu a in khuwa ziki chuan ulwai ilo thleng to mo ingai hle mai ati chuan luai po in nangpo ingai ve lom zandang iwang lo ve kalam lo hoila i hmel tal lo tilang ta che tinge ti khan yom tlat mai a han ti lia ziki chuan ka mai ka in liam pala ka zak email ka mungam lo tia a chang zo chia chu khomong lama tang chuan ui chau about ta chu chu mai luai chuan tinge ui chau ho chu chu tia anom tak mai le a han tia ziki chuan a chang lem lo mei eng en chuan a kun renga chuta engrim nge awa ui ve arima chele tuk aron dilia ziki chuan ala chang chuang lo mei eng bak chit eng tur an nei si lo luai chuan ziki khongai takin helam hilo hoite ati reng ta ka chuan ziki puin apuan in khuna chu hlim thain luai lam chu a han hoi chu le luai chuan ziki inilo tia thabar taka mengpo khra chung chuan tlan chhuwa chu a han tuma ziki thla chuan abana manin a chel tarenga luai hlauli tuk chu atal ta but mai atopa topa chuan atal chhuaka in lampanin atlanta chiam mai ani inawa thlen chuan apa chuan kong khar chu alo hondu ta reng reng lo luna tur zong chuan an tuk vera chuan lu tumin alona akong chin chi alut man ti chuan ziki thla chuan luai pa in chung om chu asoi sada chiam maya relo te a chuan luai pa lau le thabar taka aw thompo chu are ta mak mai luai po chu arak ta chu chuang hala tuk vera ta rang chung chuan angoi le ta mak mai chumi zan chu zan khua chuan an kho chunga chuan ui bau ti lo chu thom dang engma hriat tur awm lo ani khua lo war chuan kho chunga lo chun te chuan luai te in lam chu an vapana in chung an valut chu an rak ta chiam mai chuat la ya chuan thisen banuai le luai pa lu nei lova le der le luai po lu nei lova tukvera in khai reng an zum mai an ruang chu lain an in tua la chuan an phum tar ngot kho chunga la chun te po chuan hetiang che hian kan chunga alo la thleng ve palang ti hlawin an khua chu an chhuwa sen tar ngot ani